Thlirtute in zavain chibai leh vek ule. Tun tumah chuan zpm sawrkar hmaa Pu Lalduhman lungchhe tak maia a sawi mi hne em em tu kha ngaihthlak hona kan nei leh dawn a ni. Tunah hian he policy hian ram a la a, keini teh lu eng bah lo hi he ram chanchin tha sawi tur hian Pathianin a hmanrua min hmang a ni. Kan zingah hian Pathian hi a tel a ni. Zpm hi a chhe lo ang. Eng ang pawhin rawn sawi thin se lo awi suh u, a chhe lo ang. Pathianin a hmanrua a chei mek a ni. Chuvangin Pathianin sawrkar kan neih tawh te ang din leh tura a chei te kan ni lo. Kha aia tha kalphung thar mipui sawrkar Chumi din tura a hmanrua a hman te kan ni. Kan danglam bik tur a ni. Kan danglam ngam tur a ni. Pathian pawh kan chungah hian a thik thu a chhia. Mipuite pawh kan chungah hian an thik thu a chhe bik. Mi hruaitute tih ang, mi hruaitute sawi ang kan sawi hian mipui rilru an na thin. Kan workers te zawng zawng pawh lo fimkhur rawh u. Kan sorkar hunah sorkar hmasa tena an tih thin dan ang kha ti chakin zpm tan hian i lo campaign a nih chuan i tisual khawp ang. Khatiang kan ti leh dawn a nih chuan enge kan danglam chuan na awm ang. Ram tha rorelna dik a thlen theihna tur hian tu party emaw tal chu kan ram tan a inhal ral ngam tur a ni. Ma a hruai ngam tur a ni. Vawikhat kan ram hian kawng dik a zawh tawh chuan a nu zelah kawng dik hi midangin an rawn zawh zui zel tawng tih hi ka ring a ni. Chuvang chuan inhlanna tel lovin kan ram hi kan siam tha dawn lo. Amaherawh chu ruling ni man pawh awm lo, engmah ni lo, a khelh thlak pawh ni lo chu in ti mai thei. Mahse Pathian hian a ram leh hnam zawng hmasatute chu a pek belh thin. A pek belh tur kan lo buaipui hmasak thin avang hian a fel lo a ni mai. Kan dawng dawn lo. A ram leh a hnam, a ram leh a felna zawng hmasatute reng reng Pathianin in leh lo tha te, eizawnna tha te a pe dawn. Politician tha nih avanga retheih viau rih ngawt tur a ni lo. Pathianin amah hnungzuitute hi rethei turin a ko lo. Leilung hausakna hi a tiam zawk a ni. Heng zawng zawng hi a pek bel chhah dawn chu min ti a ni. Chuvang chuan kan chan tur a bo dawn lo tih hi hria ila. Dik lo taka mipuite chan awvo ei zawh sak thin te, rorelna dik lo taka thuthlukna siam thin te, ualau taka dan leh hrai zawng zawng ngaihpawimawh lohna te, tiang zawng zawng hi a tur reng emaw kan ti tawh a, tu pawh lo sawrkar seng hetiang hian an ti zel dawn emaw kan ti tawh a, dan emaw kan ti tawh a, dik taka rorel hi a nuam a, a awl daih zawk. Eiruk te hi a harsa em em daih zawk. Dan lo anga min na thawh dawn chuan tih ruk tur leh eng eng emaw a tam lutuk a hahthlak daih zawk. Dan anga tha taka rorel hi a hahdam ber.